GOMENASAI Chapter 12 Ziaktu Ahmangaihi violette Khiangte Shwai tlong apuna titik bik lawani chu ipa hne na soi ula anin remrat felro se inchung nu ber kani a kamo wanga ka faten an tuar le omnom lo an karem tireng reng lo kanu o ka amin dem nari ka shatwal chuan ka bing chuk mai judi po in ngai dam dil ve sela chu tilo chu thumu hnuin kai thaule mai do na ami sia anga kan en thiam ve te po ngai do na ni hi a pui na lo ti ve boka an mi ngai dan chuan min ti she zual an hmu a chuan mo fil ka ni lo ti a chiang reng to hetiang hian an lak vung ka ring bik lova baka je chanin kan in chen na po rei to a chian ang bak kan ni to der si lova chu wangania ke pun ka fiam ngam in soi thiam tum taka judi na ti chuan nom lo ti du su thil zia she ve to thawalo mani pun ti khan engma soi zom to lovin top la ka u in soi nei le chuan kanu le ke in kan phal lo thui soi mai do nia a pui chuan a tele a chua ka tum tak tak lim ka tel ve deuh mai ani kha ka chua te chuan ka tan po mal phau thlak to na sin zep lawa chuan in mo thari ator hlelom ve e je e chana tan na samai si a in ngam lo thuai do na ni hi nui hak khak chungin judi chuan a ti zoma a thil soi du dan kher chu ka lo hel le ngang mai wakala wa chua cha le mai tak kana pa ma se ka insum lo ani chuan boina hi ka te pun lun zual zel do na he in chunga la ke a in lamchanga nga jok buk ingi moi ti li ti thoma chuan ka in herwata mitnoi chat pa min enin mi thu soi ngai tharu elu phok fe in ati a ai ka ti takna in min me tur khai mai chumi nu a phun luk chukin chauka a chuan a lut chuya ingin lo soya mi ril nein wang ve a ti lut chui zat buk nangma kan lo rel chemuli thau har thei em lutuk judi na lo ti chuan reni chuan a chang lova lu ve ngal mai po chu ka she lek ani I chaule pa in mam boi ka lo ko tharo tuk chhan e don te ang u kanu ina ti le chuan reni chong chwa hun ngakin ka lo I bru chewa engma phei chu a soi lo ka ko pe ve lowe a ti le hlak pa in tui botol keng chun chuan a lo chuaka min mu rolin ngai thei lo mel zetin min mel zui boka ka na soi mai lo chu mak ka ti lek ani thing lutuk mi chong ngai thak ruk ti li min kal pela ruala muang changin ke in hera pon bathara chuak phein ka ngai to na ka kom zui chia ma he in lian le chung ko hung tak ni si a hian kho har takin hun lo man thei don ani hi ti te ka ngai to a ka pi le pu te ka ngai tak zet geita bike lo tlan lut mek chuan kalamarun pana tlangwal lian tha zet chu thilo chuakin a helmet la thlazuya kalo en ring lai chuan kalam lo huin min lo en zoka je e cha emu ka ti man thuak an in ang veu mai bai ka hun rem nu a ka din na lama chuan a lo kal phei zela mai kala ani ngei ka ring a mela chuan he chung ko wale wang nge ani ti a sha thei phok lekle ka min en pa in ka ma a chuan a lo dinga utwang anu pui khai ni tro a ti ngal thor boka ka ni thu ka shil rualin min che bai ngal mai bok nimin khan ka lo tel ve lowa kan chan hawin thil pui mo ti tur kan nei le sia ka mu tir che po khan ka she mai lo che alum le a ti a uri po je h ang che in adam dup mai ke chuan ka lo shengal che asin ka lo ti ve fata lai ang ring zeta anui mel phei chu je h anui mel nin in ang takan ni a in chei dan wange a u ang em chuan alang za om ve lo thunga a clear tu mi ta zir te po ani ang ma se ka mi ta ero ka pasal chu a thama zok mi ngai nei im ni a ti chuan nation lowe ka lo ti fara tiru lutang ti le pa in a che shuta ka dara min run kwa kher chu ka lo be se lo wangin ka lo phu dewa phok lekle ka en lai chuan nui chungin min kwa hera min kalpui sui zat buk min tha le mai do ni mokati lain min la kwa ta renga talshan ka tum de wai chu min lo kwang het sak thung amoi nai lo ka ti in midang mu a po a za thlak ka ti min nial ngal chu alom veu na in ngai nat na lan tir na na taksa in nek nai zong chu ka ti ngai lo to pani a mi rei tak kala shat lo laka phei chuan ka du hau lo mei chela ka po ka ti ngai mang lo lain ani chu mi pa alani tak zuya chop chel deuh taka in sha kan ni chu thushan in kwa tur khopin kan la in po mang hau si lawa ati dan chu ka ngai thei te chiam lo akut chula in ka da thlata khera chu ti rwalin join e to em alo ti ngal wata la e lo deu ka ti le mai
ka run nang che ani chu karila tram to lutuk ti in kongka a chuan na lut ma sa a ke ka toy khomwang deuh thung midang ho chuan an lo chiao au hluta an thoma tha ham ham veu mai sitting room an lo chwa pheile nu chuan ipate an la ron let loim ni ti in kanu in min lo zota chu ti lai mek chuan an lo thleng ve chia a kan fa pawak vai chu lo thleng ve ta shamu kha kappa chuan lo ti a an nui dar dar je cha theilo khai ho chula in chauka a kalu puya reni le judi lo thu chu ngoi renga kalpelin fridge ka honga judi chu thona lin sitting room lama pana he nu hian chwa chu atum lo tak tak ani mele ka pasal bula ka lo dil sak ngang te chu ka tha ana don so ka lum mule hey purze tareni lo tong chu ka en le tha a phim khur veu ro a lo ti ram maka ingwangin mu ka ti chuan min lo mil ram ram imula ni kha lung oi lo fe chuan a ti le a thaurokin akal chuak zui dai boka ingwanga min han vo ve ringot nge mo ani le atu ate po hian kalaka boina an nei ni taberin ka shia irila tam to im kan tinik nika kan tlai thilu tuka je e chana lo ti chuan ka thil ti lai da me vin ka va ena rei lo te min kal san chung khan ka lo ngai man hle ani ka en dan wang chuan anui deuh suka ti zola chokan eidonia ti a kalam lo panin ka samaron chul thuak ka min fo tumin alo kun hnai zat buk ma se mi po thian khat ri wang chuan kan hoi chuak rang khop mai kalan nui tho chungin min lo ena aza thak du angring get a room chalak mil zeta ati le chuan ka beng lo sa hat thei nimina chuan engmoi ti a je e chan lo ti thunga thilpui mo dewani top mai pakhat chuan lo ti ve wata ama khan an in ang hle in ka sha a an han dun chia chuan an in ang le wak chuang pu in ka shelo kamita hi chuan ka pasal hi a chalur lakani ni zan chu enge ana mai kalana ti chuan ranglu tukin ka va mela engzo na nge ni ngai amoi nai lo mangi ka ti ka shil che chuan ipuitling theilo palang nui chungin je e chan lo ti a zo na moi nai lo lutuk anga ka ngai chu anni ta ni ro zo na pa ngai mai ani mel ka sha thiam lo zong takani i hlim me hle mai kalana ti le chuan i muang hian je e chan lo ti le maya chuti laia apui lo lut chu kan lo enroll chap phok lek hian min lo mel kwala chuta nui chungin engin soi ti in min zota ngai chazan lo me lo pubuk ni zan kho dan ka lo zota mai kalan kwa pa lo ti chuan apui nui zangang mai imulem ni nui ze in sum fe a ti chuan ka lo la en ve renga an fiam thu chu nui pui chiam ngai na ka shelo ka pasal pu anui lawa ani po anui zabik lo ani karing manzana ka soi kha ani empty ka shedu alum mai kalana ti le chuan chu te chu chiang sa lum apui na lo ti ve le a ka unau pa hi karing to ka lum mai kalana ti te chuan ka bangbo hle ringot to he ina hian tlang deuin an sex life chung chang khi an soi hau mai thina ni don hi je e chala hian huata alamya lo maya mak ka ti deuh tlat ingi ana kalam hoya mai kalana lo ti chuan ka lo tim sung thei ka bianga sa hata ka sen opin ka ringa ni amak e ngok zau pa in apuina ti a mai kala ero chuan nui chungin ka chan na shat nge tum ni om tak hian min la en reng thunga min ti bangbo rewa ka thin rim lek buk je e chaka en le chuan alu alo bung hata a omzia ka shelo chan na piturin min ti na nge muni mai kala hian ni la virgin ring lowa apuina lo ti ta chia a mai chuan a angai to ve lo top tur thil lo ngai to ani mai hi i lo bai ve na tur ani lo chu ka lo ti saka ngei lama akal zo ka lum muli rin hlunin khan in zui rei ve manim mai kala buk chuan lo ti le a atok viawe je e chana ti po chuan ala du tok mai lo princess laka chuan je pro u ati le zata zorin pui atok ka ti chu je e chana ti le chuan darsan ak pa in min nuya atung zui ta lo hlo karthara e document lo peila apuina kalpui theyang che a sen sau chu ka lo tum don ya je e chana ti chuan ka man don go thlinim dor ka hong to do na sin apuina lo ti thua ya poisa chuan ka ti theivek mai kala na lo ti ve mai buk tuk chuan e lai chuan judi mail ka hmu mya lawa a ho in ka shebuk si lawa
kan rualina kil ngam lo ani ka ring ka khongai ve lek lek hian la ka tha ana deuh tlat loi boka ka omdan po chu ka in she thiam to bik lo min ti buai zo ani bere inga nge heta in khat masala vai ra chwa renga chu eilaya ka pa ina ti chuan ka thiam lo ani e rang zetin mai kala na lo ti a ka thiam lo zo ka nyang alo thlen zana chol hmuna ka lo ria pui nga la ni kha je e chan na lo ti ve wata in thiam lo ve ve ni chu dam tu pin ka pa chuan na lo ti thunga thin rim me la pulem lo kan ngoi deuh thap lai chuan judi chungchang kha I thu thuai ti karim ti lo ania je e cha en chungin kanu in lo ti ve le a je e chan min lo en le chuan amit me mangin min ron ni in ka shia kha apui tak tak ani inria na akhan ka lo shoi ani boxia keipun fiam thu mai mai anga ka ngai kha ania apui na lo ti a kala man lo hoi hlum wang chuan engi mo soi turin min be se ani mel inti dan dan ani mai ka lo ti ba na ka chuak sei du zok chuan soi to pro je e chan na lo ti chuan tong mai ngai na ka shelo chuak sela ka du zoka ma se chu tianga ka soi ani chuan ami vuak le tur ka she ve renga in ro to lo mai chu ka du zo ka ni in thashung me alowin soiro le ka pa in lo ti ve le a ka she thiam lo cha in ti ang khana ni mai lum kanu lam hoi pa in umma se pui ka ti lo ka ti zoi se pa tho hoi me le lo put wang chuan tlemin ka oma nuam ve deu mambui hi chu aril ru thalum a horei lawang ka ti reng kha a pui na lo ti sa ta reni alo nir sak mai ka she thiam to nuai nuai lo je e che ero angoi ta da ya ka chan dan wang khan alum vak lo ani ka ring a mela tang ringut chuan aril ru tur ka she thiam lova borwa ka rit chut mai in ka shia ka ha dam lo riau boka chopo ka ei hlei thei meu lo chuna alumi alo kala kota je e chale mai kala te motor ke siam na bula chuan thu in kan lo ti ti a kanu lo kal ve lo chan ka zo chuan vuina sente anin bazaran tuma naktuk chol ni ni thau buka dule naktuk lama ti ni kha alo ti luama kanu chuan bazar na tur poisa po ani muni ka tiril ru a zinvei wa man ringut po asang si a hoduna poisa pai ve ila cha ang thil mak deuh ka shilang che kan ruma kan chau nu chuan ka ti a alo beng khun rang khop mai ka chung te hi an mizia mak lutuk ka ti khola a me la boy nak maya han shil fya dan tur po ka hai cham viau mai ingtia makin alo ti he ho a ka she thiam lo chung ko ti dan phung anyang an frank lutuk ka ti le ngota ila in siam rim theiri nang zoi zoi in siam rim do na lum man mo lo la a ti chuan ka thil soi tu ma she thiam lo tak zet shil fya dan che po ka thiam lo I mo an ni na lo pui na chang chuan an langa ngai dam indil an she ngai me lo thung ngai dan te in zotin thu an in ron tlang zela an soi hau thlap china ma se zepruk nei ve kan ang buk si ka soi warma ma in ka in shele nu nu a ka mo dan chu ka soi chuak thiam lo ani ber je e chaponi ve thawem ati chuan ani chu danglam ber je e chu alan dan ang top hiania a ka shelo le ka mo china chuan je e chu adanglam bik ni in ka shia ka chong ba le nak tu engma hi chiang takin ka soi theilo ka pasal la ka ero engma vuina tur ka nei lova ma se eng thile mo hi chuan min mol ve ring buk si a ka hlau thon wang ani ka ring ma se alum je e chabula hian engkim soi chi ani lo thil hi ati ngal rum rum zela min chan zia chu ka shil to che kha ka ta na har sa zo vek zel ka han ti le a mate ngoi chang chang ri mai ro I omre yanga I in siam rem thiam huna chuan a zia ve mayang alo ti a nya keima hi ka dik lo ve deuh bukan yang ti ru karil ru hi shi se lo huat tu nge huat lo tur ti in an thu soi hi ka chang reng ringuta keima hi in siam rem ka ngai na sa ni hi ka lo ti ve a apui hi fel lawa reni le judi chu lo chim om deuh ma se apui om tala ka ngaya chadeu a lomina ti le chuan karil ru boi le nakka apui hi ka sha thiam lo ber chu ani tlat loi si tukina athil soi le chu elaya athil soi in person lu tuk mol kha a shiomi ti viawem ni a lomina ti chuan ka in ngai to harwata shiom shan lowe ka mu dan ka shil mai mai che chu tiang lam har sana chu engma ka nei lo ka ti le zung zung ama zoki han ve in ka chung te hi han bel chiang ve sela angai dan tur mot mai chu shat ka cha ka ni kum in rol reng mai ila ani chuan
ke ain thila thlir thiam zok mia wa I dan hi ril ru chomol dewi ang thil ngai tua kwal vak vak lo la o depression te lo nei palangi ati chuan nei lawang chu tiang lama chuan har sat na ka nei lo mi sia ka chik wang mai mai alum ka ti ve tlata nia mi sia hi ka chik thin re nga thilan soi po in eng ang ril ru pu in nge chu thil chu an soi eng angin nge lo ngai selamin ti eng wanga soi nge an ni ang ti te thlengin ka lo ngai tua thin chonu lama shooting nei turin kan in buat saya kamau kur hak tum kha apuin cha lo ti fak lo nge ni adangin min lo thlak saka hi kan in nei ni cha ka ha a analan ti te asin ti pa a amau kur min lo pek chu a lo minen kan lo en sak wata biak ina ha katan chuan za thlak tak turani bana nei lova a darba na chu te ang reng seta oma a hnung lam chu kong thleng mokina in honga ombor te zok zok lo ke ang tan chuan alang thui du khop mai anal chiang lutuk ataw mel bok si ma se a sexy ma dewani hi ka beng bula a lo min lo ti ru sar sara ka ngai dan ve chi ani han ha chin te a puin lo ti se ka wangin ka hak sak china han hak chuan en mai ai pu in tak sapian hmanga lang chianga namdangin ha sela moi ti takin ka thlir theianga ka ha ka em chuan ka yai deuh chu ani nyale ru ka nyal ngam der lo professional photographer kan roi dona sitting room atar turin nal uchuak dawin kan la dunya I in me te ania ke ai pu in me dai chu I pian van lo nal ve atile zungzunga taksa lang tam ma dewani hi a lo min lo ti chuan avuna nal thawa a in me alum in ni ai hak kha chu amoi lo e mai a lo ti le mau maya soi zui zel chi po ani to lo GH lo lu chu zo na mit mengin ka lo ena hakrem ti lo tlat se ka tingi mai ngun zet hian min lo en vungvunga chumi nu a ina lutuk a lo ti te da ya mai kala lo lut vela chuan ka thla a lo lamul mula a lo mi hnunga ka ding deuh tlata chutia a phone le nga la thla min lak sak chu ka du vak lo ingi ti a GH na lo ti tak luka chuan ili a thla kala ti pa in a phone chu ak chawa ta a lo mi pun makati ve dewin ka sha ka in thlak fel le nu a kan thom no bek nen chuan in hnuaya kan suk hloma reilo te a lian sang zola hawin nula hawan lo thlenga makeup artist larzet mai hi an lo shwai buk sitting room lama chuan kan in chei sap sapa in chei sa veka thomhno chu amuna in thlak mai turin min ti a mi pa hawi ro an in siam pe at to thung in pa hi atak chido ha ki in melutu a lo min lo ti chuan het lo it me su ka lo ti fiama anuya za khop mai ina tanga kan chwa chuan tlai lamdar thumari don thuak to a nitlak do na thalak chu na du zo kania a puina ti a ei turanin kenglok cheu boka homa chu anril ruk lem lawani hmel kan chuan na motora chuan a pui le min chei tunu kha an chuang ve a midang zong chu lian sang zola hawin motor danga an kala kung tlanin a pui ti kan ngai tha ani ber kan ma atlante chu an tlan chak vewaniang koya taknyal po kan hu phato lo ka chan pa te resort ania voina tan hian min lo ti ol saklawa ati sia tak tak ani anei tu pa hi mumbai ka le khazir pui chinania an resort hi buklok lo chuan chan har sa asin a fel tak tak ani be sei po ka be sei vak ngam lo ania chop chil dewin ka bia a min lo ngai poimo saklawa a puina ti luama resort chu a hlaphian mai kamutlu lek renga kan thlen chuan khwa pu atlai viau tu geita chuan fino resort ti lian puina intara mi tu te emu hi an lo nuala an ho don chia ni tak ani kan chian te thleng ma sa ho chuan rala changin ban min lo vai lo lawa kan pia hla deuh hleka chuan dil lian puya boka lunga chuan an tum hlomani hmel ka chuklai mek chuan gate chung lama changin bike pakhati chaklu tukin ron tlan chuak thu ta min su thlu lo chau karak that rualin bidang pu an lo au ve thata je chapu aron chuak rang khop mai ma se bike chu atlan chaklu tuka mu man pu ani to lo mi papa khathi lo kalin kan mal som lu avuk vuk thin hi chu aron ti phei bulbula icha im lau thong takin je chana lo ti buk min su cha lo na in thin phu chu rang du takani thoka ti ha ngal vek thei lo mule atai hian lo chimo mol thei vuk vuk lu tuk mai mi pa local chuan lo ti a lu ka lo thin lain
mala mutura changa lo chuk pa in apui na lo ti fata an in shasa anyang an in chi baile ri a resort nei tu pa chu ani karing Gabriela khan dar thuma changin olanga tia in ho to do nim ni apui na ti chuan ho kan lo tum chi a chu pa chuan ati a je chan kan be ka lo khai chwa ta ka chuan man mo de win ka suya kebina lutin aluminin kan in thlak zui mol mola apui lo thlen chuan kan lo in siam pe diam to kan chuak phei chu midang om ve ho chuan min en du hlum ngang maya a za thlak du hle ama mi khai hamai lo ani avuti ti im ka dara min kwa pa in je chan ati a ina khani soilawa ka ti chuan alo ming tal tap hi nali ti lowim ni ka ti le chuan na ti anal ve kalum lim sara min en chungin atile maya thumno lampang hi chu ave ve tak tak lo ni in ka sha atak se do ha ke ro in me takani mi khwal no la om ve haupun an en zui vong vonga kalo in ti theiru ve ria wasin du to ka thla kan lak zo nu chuan thil kan ei le te te a khwa po thim deuh chu to mi pa hawin tu yan chenga lian sang zwalan alumi le fe nai lo pot lui tlata an pathum chuan an in zui pheya wa ching ve ru je e chabula ka ti chuan i lo kal ve tu im alo ti fata tui cheng chi kan i lo ka shitlang ma lu tuka ti in kan hial thung lian sang zwalan lunglenga changin lo aw lo renga min kal san she dewan yang ka kut khal nyap nyap chung chuan ala thu ta renga vakal ru kalowa in thlaka nge ka ti le ta ka chuan akor chung le a phe khok te chu a phel mol mola i thom nu jinga khan hi lo da tel mai ru ka ha to lowang ti in akor chu min be a kal don chuan kare lowang a ti le sha ma ka muya aron fo pa zau dil ka manui ho dar chu muan nom kher mai in thlak turin kebin lama ka kalsana alumi in thlak na lo om nok nyai chu ka khung changal zung zung buk ka in thlak don lai mek chuan kong khar chu alo in hong riai ria ya a perfume ri matang chuan tunge ti ka she thei ka tel lo chuan noma ti lo wanyang alo let le rang ngei mai ka lo phei ve don renga sin ka kor hnung ji par hi kha lo hung luk te ka lo ti ngal thua ya muang changin ji par chu apot thlariai ria ya akut le lama ka dul rondomin a om ngeng dutin min pot nai boka a taksa ka ngin rwal chuan alung phuran zia chu ka she thei kan hnung sang chu aron chul kwala akut le lamin ka om bor aron tham ngal sal boka tho ka rang du kher mai heta hi chuan atum lo sham ka be se ma se ka nar thei me wangem ti chu zo na ani ka dar ruak lai chu a hmui aron nul pa in ka kora pot thlariai ria ya kamo kur hak noya chuan kor hnoi ha karem lo wangin ka taksa za ve chu ruak ngal nga tani tu a hmui chuan ka ngonga ron nul chho zai zaya a thola karang tial buka ma se thil dik lo om inga tinge ka pasal hian khabe mula nei lo rang lu tukin ka in hera ka ma ading ka muchya chu ka in khu thangal sok min ti ham hai lu tuka ka chong chuak thei mai lo ka thin rima ka sapu pu pani ber ka ngai to boy man si se to lo abianga chuan ka beng ri soka ani alo nui chuak hok thung miten umpa ka ti chuak thei sha ma thin ur luata ka khur na sa hle buk ilanui nga melu i onaw pa ka shilanga ichak lo khopang zak theilo em lutuk thin rim wangin ka o khur dara alo lanui cheu chuan min ti thin ur zwal hle buk chuak watro ti le nam ka ruala kong khara alo in vun be tla ta wangin ka tha chuan omje anei thui lem lo ivan mam nal em ve a ala ti tak ang deuh dewa min run luim muni zok ni miten i chuak wat lo ani chuan ka audu na nia kan nam le ngal soka a har sat pau le ka ho zwal ting mai ka mu phak lo om sela ka du berani chutia theilo kan in nam fat lai chuan engthil nge ni a ti thom wang chuan kan hoi rual zota kan lampana ka pasal lo pen hlok a mu chuan ke ai ma in ka bulami chu a phok zokin ka sha kong kharawon na kut chu thla hlukin a in hera chu vele thoma ringal dopa kalama lo on thutin ke chumin run del thlulo chawa na tua room ri na zui zat buk kama azau sang le na le thlom ring chu pot thaule in a hnek non le a lo dan tum na ka nei lo a hnek zui mol chu ka din na achang chuan ka lo en mol topa thin rim na le huat na in ka khat zawani ber mambui ti ri a chuan ka hoi phei wata
man mo taka a lomi local chu enin thok ka la hal kan bula lo thlen rwal chuan GA chu alo put som ngal chot chota chuti lai po chuan zosang le na mela chuan poiti na lam reng reng alang lo kuta tora wanga a moi thi chu hup chungin alanui thei cheu mai min ti ham hai letling zo ka ni eng thil ngi thlinga a lomi chuan a ti ngal chu la ka in thlak lai na lo lut ringuta nangma emu ka lo ti a GA chalam hoi chuan ka ti a chu vele zosang le na lo tho chuak tur cha chu aldul thuara achir sakle zota a lomi nen kan lo rak rwal thota zosang le na eru che zui le tur om to lo room cha cha chungin a let thlum ta renga reilo te chunga thil thleng wang chuan thin phu chu rang du zai zai takani kong kai kal lowim ni ka pasal o chu achang tha hle a keima min thiam lo ti la achiang ring kalo kal lawa in thiam lo tak chuan ka ti a mit meng dur khapa min enin angoi runa a beka thi sen jam pung cha chala tang chuan a thin ur hle a in thunu na tum ve hle ti pu alang theya kut tho le mai du tur me la pu buk zo sang le na bula chuan a thu nyama akor o ma chamin a phi kang deuh lo pa kan mu pha ka run in lan le to ngai su a le pikini ani chuan tho chuak theilo khopin ka siam to angche kha fak hian a ti a o achang chuan a thin rim chia chu hai thei ani lo pakhat jok po chuan a mel hle hle ringot to a thla mai lo wang chuan a hnek le du tak nyal donin ka sia a ka in rol ve tange nge GA chapo tho mai ka tum chu a lo chang fata thip fe in min lo mel buk ikor wa hawat ro a lo ti chang bola min ti ham hai lek lek ani ranglu tu ka thla in kebina chuan ka luta rilru ana veng veng o ka vina min biak voi khatna ani a tuar tu zok ni a ka in shat la ya chu tianga min lo chang chuan ka rilru atin atlata ka mit tu nam chiam chiam mai ka in thlak lai te chuan ka chap teu ringota kebina a lomi lo lut chu ta in sum chewin ka lo mel buka ani po arilru boy ve anyang ngoi ringa in thlak ve in ka kor chu min lo khung fel sak mol mola thil thleng zo cha chu ngai toiletin thok kala le ri thin engtin nge ti chi a zoite a lomi na ti chuan heta hian ka dinga ka in thlak lain ka hnung lama tangin min lo ko a GA cha emu ka lo ti a ka soi zong chuan ka mit tu lo lum thla pa pa hoilet na chang ka shemya lo te chu mol ka in ti hlwa hlwa GA cha kha kala ka thin ri mani kha zo na mit mengin a lomi chu ka ena a hlo thon wang ani kha ikor kha hazau thwaila iwa beng dai dunia ti in ka dara alo vuana engtia beng dai tur nge ka shilo ni chin lu kamin en dan kha kamit thla a langa biak po hu phur om kebin kong khar chu pon lama tangin alo ri kar kara lo hongte bung se ta GA chana ti ri in na zuya ka chhuaka nga lo in beru o a lomina ti chuan ka phur lo kher mai kongka a hon rwalin pon lama a pui tong ri ka she theya damdoi ruitela ni don hi hetiang te chu enga nge shwai pui ron shwai a ti hlak hlaka hetiang in om don ti ka she bi khleinim mai kala na lo ti ve buk kong khar khar ri in a zuya ka in herwalin ka pasal nen kan in ma chon dara na a hu hang na zet chuan ka bin chung borak chu alwa khat ni in min wa prit churani bera amita po ka en ngam meu lo min lo din nai pa in ka korma chuar chu dim lo fe hian a pot mara chuta muang chang hian alama min pot na ya ngit setin a oma min kwa zui buk engma soilawin chu tiang chuan min kwa hle hle a ka mit tu nam le chiam chiam to a oma chuan mai phum sau sawin ka chap taringota juna ka che dan ai ma chuan ami vin na khan karil ru tin azok ni taberin ka shia min hau tura lo lu te mukati a ma se engtin ma kati lawang che khami ten khan min kwa nget sawa keipun angonga ko in kapom nget sau sau chuta ka khabe a domin min kwai da ka kamit tuiwanga mit meng fia lo re ka ra chuan a mel chu ka en let ve a thinrim me la pu to lawa lungai me la pu to zok ka hai chi a cha o cheu chuan ka ti le a ka ti bal o ka lo fim khur lo ka soi zo ma in ka mu ya lo khara min fop wang wanga ma se in la sang le thwa in ka mit tui luang chu akutin a ron tua ya amit menga min duat na lo lang chu ka mu mai lo ni chin lu ka min en dan nen kha chuan danglam takani min nge yem ka ti chuan toite in anuya
ka kut chu la in a hum wang chuta ka bana alo chul chho riak ka ngonga nin a to na she sang tura min du ni mai om hian chu ka ngai to na ani a ngai to na ani ve em ti ro ka shelo ni danga chuan ka hai to lawang che ka ti zoi se pa I hai to tura ni lo khau tak le thu pe o zet hian na lo ti ve a kan ngai to na chu a in ang nge yani mele ka mangai che a mi ta tak ka ena ka ril ru zong zong a soi ka ni ka mai zer tu ka sam chu lo hui kyangin muang changin tho ka la a keipun ka mangai che ti a kalama alo on rualin mit ka lo chingwat a kut lum wang le a muite a tholak zong alung phuri te thlengin tumi padang laka ma hian ka haile to ngain ka ring lo kebina changa kan chwa nu chuan a lomin min lo po wata khoyangi mai kala je e chan lo ti chuan a ho puya an kal liam deuh chia a ti a kan lampana a pui lo pen phei hlak lam chu kan hoi thap mai mambui I chamu a zia lo tak tak ani kha a rui noi le pe kani kha a lo ti zunga ho turin in siam ro u ka chan ma in je e chan lo ti bul kan be kha kawala ange ti in a lomi akal zui thuaya a pui kalve mai tum chu je e chana kaule ta midang ne na soi lo la chung kumal phauna mai turani hi kanu le pa te po shila tul lawang ke ni hau boina a hian to pro se a ti chuan kalau en vata a pui pun makati dewin ka sia a chimoi lo ang ring sia upa hawin zil sela chazok lawang mu a ti hala nilowe mambui lo oma changin thila thleng nim to ma a midang nga ya po amoi lowe thil sha chang tak lawangai dan siam to kan omzil kan sha tira ni chuan kanu te lampun mambui an ngai nat lo pha theya a tili a nyal boina tur ka nei lo mai po ni lovin ngai dan tha tak ni in ka sia ama je e chaberin ka soifia do ngai lovin engki ma sha chianga anina sha to anu ti in midang sha tir ve kher chu ngai ka te lo kanu le pa te tal chu shil ve ila anni po an thin rim ngotang a pui chuan na tele sha ma chu chau po chu kariru tak chuan ka du lo neu nei reng ringot po aza thlakin a in thla shun omle don lutuk ngai lo lama te po min lo ngai to zo kang ka soi ang khana ni mai kan in kara thil thleng zong hi nu le pa te nan shat ve kera tangkai lo je e chan lo ti ta khawa a pui pun a chang zui ta bik lo judi a shil mol mai chu ka lo hlawa ani na shiani chuan min nui zat don e mani in kan thlen meu chuan kan chung te pun zan je an lo e kham to a lomi chu lian sang zwalan ka thlang che ati wangin kan chel ve ri a riak tura ka som la in adu big der lawa fiana in a som ve nya la ma se mambui nu ten ve a ka lo san dai chuan an lo in thlashung palang ati ve tlata ka som zui du talem lo zana chuan kanu nen kan in bia a choni tlaya kan lo tlong cheu ka ti a atuk maya ho an tum to a ka bazar pui man don talawani mel kan thalak te chu kan ena kan ri dar renga judi melrun in lan mya lo chu makka ti deu a chuak ta ani karinga zo phei chu ka zot ngam lo mutmuna je e chu ka zota a omani lom ni ti sungin min lo changa a mubi ka jing po ani chuang lo a ngai ven lo ve shim ni in ka sia zinga ma taka thawin a pui e rungbol ka puya atong du in atong ka mazang khai hle a pon lang taka kom nom em chi an ti ang hi ani in ka sia Mumbai an omlai chanchin soin atong bor renga a pasal chen tak chu alangai ve via wanyang arun lamle ala be se ni melbok tlaya zanre e turin kan somjok to nemni je e chana ti chuan kalau I pruchewa kapala chuan apoi hlenim khodang da ya an omiti chuan in mule huna hladon si a alo ti ve wata je e chu ka wangmok rule china min en lai chuan mui phunin kalau riat noi nya a midang zong sha ta soi chwa chu arem te cheu si lo kanu kha soma chi lo wania ruma kan chau nu chuan ka ti to la a chi lo na te a lo ti let khau a chi lo ama pona du lawang ka ti le ngota dik tak chuan cho po ai por ngam lawang chu e dan phunga in ang buk si lo table manner ti ang ring kha kanu chuan a pe po a pe don lo sa a som po ni ila min lo hnial ka ring ani hanzot ve phutila keman ka som chona du ve mai theya sin ka pasal chuan na lo tim maya
soifia kher ngai lo sela ka ti sin muli som lo zok mayang keima ni kan valinga nga atok mayalum ka tili a angai danani mel lo ngang mai amak pa kan hi ka mo phurna hlen ka tum ve mek buka ati chuan ka lo nui hakka mo phurna hlen na tur chu thil danga om mayang baka kani te hawin an sha chuan an lom lawang chung ko thilania ka ti chuan zo na mit mengin min ena an in po vak lawa ka ti ta a amit ka wasan ak bak chuan min chang zui lo tlaya vakalila no panglom te kan le sakanga an lom veu thawang ka tin non le a chalum ipute po kan tlo koi dunia a lo ti ve a in khom tura ka in siam lai chuan ka puan chop hau kha kala da chuak me lo ti ka she ve chia a bor tu nin ka in pom thla a ka pa in min lo mu chuan eng thil nge ni a lo ti he ho a mo puan ani hi nui sangin ka lo ti a kanu pun a lo en rang khop mai in khom bana ani te hawin sim ro se a ti fara a phur ve mel viau buk ina tanga kan chua lai chuan fenei te u naw le kani te hau chu an lo chuak ve sap sapa ke in kan kal tura ka ngaya motor vekin an lo kal don ti ka she chia bek in hlavia wilu ka lo ti he ho chu renin min lo mel ngal rom a hlave deu phekhok sang nin chona she omang je e chana lo ti a ke chuan phekhok sang lutuk ka bun lava nula hoi ro chuan an bun sang hlum viau ani motor pangangut kan in zui chuaka minister bel fangtur te po kan ang lek lekin ka sia in khom na apo makkala ti tuang zelani he za hau chung kwa hi mi ten eng ang che in ngi an lo mu ti zo na ka in zot lo thei lo mi min thlir dan te min en pa an in bezui sar sar te eng ang che in ngi mu an lo mu le mi hau sa hau hi kaushana le zel pu an lo vok pui lal len thei ani don hi achan thei tu re ro ka she chiang hle sum bu kani kaushan huanga le zel po mo in khom bana bek in ko ta thingpui kan in lain mal somanin kan in mu hlola min mu vele min lo pana na chungchang te kan soi luam kan kaushana chuan ke chipi shwai tu alo ni ome a pui pun alo shevya wa kan in be borbora tlangwal fel takani akal son nu luka tungi a ka beng bula ron ti tu chu ka en vata atum mukdana athi kani karing mal soma keila chuan kalo ti mai peka kasya alum alo ti ram muk mai isha chu soifya du lo chuan kalo ti le khera a mel chuan nuya ti za don dona ka chandan chu alum vak lo ti la alang reng engma a soi zui lem lawa ho konga min zot le khau thung ka thopui chinania ka ti chuan angai zong che em alo ti le mok maya teunang nui chunga ka ti chu a oi vak lo aniang do ti soitat mai alo ti supa alung oi lo tak tak em muni alam ka va hoi chuan a kei suka ka wangani kha alo ti chu ka mel rum ringot omati nuam lo mana lom muli ipu te hi anbang ve to angim o ati le chuan chon hu in kho man tlang ngal china labang lo dewang a lomi te chu anbang to ang ka lo ti fara a lomi te in lampanin kan tlan chuya kan thlen chuan mi an lo om nual senti apo chen om no panghau ne nan lo in koma ka biak po chuan min chang mu mal meu lo kan in mu ngai lo ema kan in mu ve chuna la ka buai ema wangin ka belum lam man lawa min lanel vak lawatin ni a lomi u chuan je cha chu a en du ngang maya ama in a lomi na lo shil ve na sa thin si a chian te ngai zong lui nei ang mai hian ka oma nuam du vak lo a lomi nin an in beru sar sara an nui le thin te chu nuam lo ka ti dewa anu a lomin ka u khan in pa hi shelu tu ka sin Mumbai college chi panne chumin an lo bai pui to ani ome a lo ti a je e chabula ka zo chuan a sheve to der lawa han in mel sha tir dan po ka thiam meu lo ka pasalani na ang top bak chuan kanu chu poisa pai ka tum via wa ala du tlat lo maya ati lui thei der lo a lo min chen om dora min kal puya no pang hau thil hon tur chu polythene len khat chanin ka lei saka chu ero lom takin alo dong thung je e chan poisa pai tumpo in anar tlata a lo mi thung chuan nar ro se i pasal la ka ba in siama du lawanyang itan vek zo ka ni kha alo timaya chu lam zonga ngai to na changpo ka lo shelo
holama pate ate in kan tlo ko ya kapi le pu in khom bang pu nal tak in chei nan lo oma tlai chu engal turin min soma kan soilok sa silawa je e chana poilawati takna in kan hnial veri ni lai ni a kan ho duna chumi ma chuan join lo e dunia kapu chuan ati a kan ho chuan e rong bola hun le der to a in kan thlen lain kapuan kha je e chani te le nula hawin an lo en lai laya an thoma chakhop mai jona ka chung te po an lo kala min biak dana engma nimin thil thleng an shelo ti a shata ati zia via wani tlai chu e kho man rota e rong bolin kan boy hle a zona ka chang deuh mol mol ani ber je e chanin kan in zui rei lo lu tuk chu makan ti chewa engtin nge ni ngal the mai zuk lo fel lo ta sela ite swal ve toy tu na ni chu a ni swal zelina ti lain in nei tur tak tak hi chu in zui rei lowin an in nei thwai zela lum ni kim pui na lo ti thung ke nge pu in thatlem te chau in ko pakan in nei ngal mai hi makkati ani nunglama sabaran soi angmain kanuna alo lang ve hlula soi ve ka nei ma hawin ata a min siama engkim hi athleng zung zung ani ber akal chaklu tuka midang tan takpo a oi umlo soka makan ti deuh po andem shan lawe kara thara ni tin nakal turin kan in sui chuaka kapile pu ho chaudona cho kan va ei pui boka an ho nu lok kara liam o rang ti a kei kadam lawa aru kapal zammai ka tum lain ka ti hlei thei meu lo ka khwa asiklu arenga ka zung hlei thei buk si lawa ka zun kong lampanga fel lo le to ani karing cho ka ei thei lawa zan kamu hil thei buk si lawa ka tlun zan khwa ani deuh zel na chok na ka ei chuan jing lama kamu hil ve thei chau zela na kalangai le buk si a ka dan chu she takani pasal nei hlim effect ani kha a puin minti saka chu tiang effect te lo omani mu ka ti chuan min nuya ka u effect ani kha reni na lo ti ve chuan athil soi chu ka she thiam chia an thil soi du dan chin hi chu ka zun kong lam ni in ka shia ahma pun ka zun kong a hnai china ka ti la chuan iraya ni zo kang a reni bukin lo ti le a ka rai chu ka ring lo ka dan chu rai ni po in ka in shelawa ka zun kong lam zok ni in ka shia handam lo chia chuan pasal nei lo nom zia ka she ve le thunga ahma kha chuan ka dam lo po in keima ngot ka in buai puya ka tuar dam ve thei mai thin a chan chu pangchan na tur kha ka nei lawa numanin damdoi min le sak ve zeu thin bak chu keima fek ka in ngai to angai thin ma se tu na chuan chu tiang ani lo ka mut thil thei lo chang pu in zan khwa in ka pasalin min vil pe ya rei tak tak bol kwanga chu a ba chu ma ka in khung pu in mu hi lovin min lo ngak ngar thin ka khur na sa thei hle a pangtilum tel lo chuan ka tuar thei meu lo adam zok chuan ke ai ma in muta mu chalo zokin ka shia ke chu na ka chol ma ya ani a chol ve si lawa zinga ma taka thavin damdoi le chuna ka ei du tur thil lei turin a chuaka chumi hnu a na akala angai te bukin zana ka men le a chaw ve ngutin ka ring chol ni jingpo ka in khom ve ta lo chuna chuan ka zia deuh na in ka chaw riawa ka taksa la azoin tha ka nei lo ema doktorin thil tuiril in tam turin minti takna in zun ka har sat ema wangin ka in she tlat zel je e chan ka in tura thei tu lo leipo ka pai rule china damna zok tur ti she thau ma ila natlai chuan chu tiang ngai to na chalam chu anei hlei thei lo chol ni zan chuan ka khosi ka sang khop maya zan tira changin ka khur to mai min po kameng chape meu lo naktu ka kanin entir le dunya puan lum min sin bel tir sau pa a je e chana ti chuan damdoi min cho le ringu tang ka lo ti a rilru anno riawa cha cho em wang po ni lovin ka mit tuet la ring mai buk kaning e ka tile ringut thina kabula lo thu in min pum thawa ORS min intira tum chu milpo ka milpe lo ka zung du lo ka lo ti chau hlara dik tak chuan anna ve e mani ani chuan a she thiam ve lowang chuna po thi in ka zung to kha ania thil tuiril in tura min ti chen chu thinrim lama akal to zok tlim tali inangai ti pa min tul mai tum chu ka lo voi thak sak me a ka tum em wang po ani lo ka che thu ta ni ber ka in thiam lo le nu hle a
ama en chung chuan ka chap taringota ka cha ta ka chuan ka cha chuak zual tel tel ava buai thak chin ti pa chuan a oma min kwa hlu hlu a chap to sule naktu ka doctor dang kan pananga idam vat mayang onil omle dam thlup hian ati a pa in afanu chapathlem ang hi ka in chan ber kapang changasin aman chu tianga chumin phal sak tlat ani na chok na ka eya ka khusik sang lu tuk po azia ta dewa ma se dar khat vela khusik chuan min cham har le a avut e ti in je chu ka vakwa tha sau sau aban chu lakangin ka in kwa tir boka zanthum ve se chu amu hil mumal to bik lava ti harpo ka in thashung ve zo zai tu ka pangaron dek vuta amu hil bik lo top mai thau chuak vatin damdoi min lo lak saka chumi hnu a min lo kwa lum le a jing kho war thlengin kan mu hil zui ta lo na chok na chuan min chok takna in tho asa hluam renga kho war do na bol kwanga reife ka thule buk nin muthi le the chi po ni to lo tuk chuan e khama in entir turin kan in phur chuaka angai te in damdoi min lo cho le ka elai ka doctor masa in min cho te chu min thak sak veka tui in lui turin min cha na sa hle boka tui in lo chuan idam theilowang dami tu chuan tui in thatangai ho konga chuan ti mul mula ki ka ngoi ran a mil chu ka va en china ka nui te po sa lek lek ani ka pai van ang e ka ti chuan a shil hai mil khop mai nui po anui lo mol min ti mil de win min ena ni lo rap thak min ti mel pu zokin ka sia mei chia hian an pa te mi sia ang deuh pasalan nei thinan tia ka ti le ta ka chuan tho hwai mel pu i khosik i thwa ka lu ta emu ka tia lum a ti a motor khal chungin anui suk suk chuta akutin ka samaron chula vo in chu nakal lovin ni lengin min thei sela ka ti nalaman boi wang lai takani buk si a hanchel lui chu ni thein ka she buk si lawa ilo ho harangim in kan thlen hnu a ka ti a sana ka en chuan choma chu aral le chep tu chunu a meeting kan neya kan zo vele ka lo ho dunya e chak te neim in siam mul mut pa in ati a ne po ka shelo ka lo ti maya ngoi ringin a in siam zui mul mula kalmai tuma in pe to hnu chuan ka mutna atanga thau kangin ka va thle ka min hnung chon zongin ani ading thunga dar thalang ma a chuan a mel po chu ka va mu thei min mu rolin a lo ki ai suka anek ta ya sui me ka ni i chelo hle mai ka ti zuai ra ya mit mengdam thuk bak chu a mela danglama omlo kalo ho ma ai khwa sik chuan a pui i lo kol don ya ati a asama twai thazui mol mola nak dewa kalanga yim ni kalo ti chu anui suk asu thak rung la a in me em ema nung lama chang phei chuan a piana lang na zual mi tu emo in tol handsome en nai shoulder anti che asin oki zuai rai chuan ka tili a chuta kalama ron in herin ka mutna lama lo pana ka thumal soi zu ang chia kha alan dan chu ani nangin ati thum du ta engtin ma ka ti velo ka lo ti tlong a soile huna ka pasalani so i lo ti dunya ati a soilai chuan nui ze in sum me la pu i in ti thei ani mo min lo nain ka chala alo fo pa i pasal ni chu in ti thei na tla ka ni reng ani ti in ka hmuye lo fop zawa min ti dang der mai puan min sin thatir nu a chuak zuya a motor tlan liam ri chu ka ngai thareng geita changa atlan chhuat thleng chuan ka ngai zui vong vong mai chuna chuan ka khwa asik lo hlawa tuite po chu ka in lui ve ngia la ami thin le dani ro na takani thung je e chaka text chena an meeting aniang engma message chang lawa ka ei du zong engza nge ka cha manang ka shelo chi som chu achwang nge yang tlai e rong bol do na kanu alo ho a kan ru ma alo lut soka theibu fai min lo pe a inge ka ante min zot ve lo ma nel veo lo ma se nu swal tak chu ni in ka shelo je e cha alo ho har lu tuk chu ka thinarim lek lek to a meeting zo vele ka lo ho anga ti wang khan ni dang aya lo ho ma ka lo be se ve a ma se ni dang zong ai na lo ho har tuna darli apel to a asoi anga omle si lo chuan min ti lum lo hle ka ngai em wang te po ani ma na
nu padang ang lo takin ke ni chu kan in nei nu a po bul chan hlim ang chau kha kan la ni a kan in sha ta changin kum chan ve em po ala liam lova mangai na zu na zam na sat hun lai ber ang kha kan tong ve me ka ni daranga pila po alo la ho lova kalung oi lo tak zet tu chau tak chungin in hnoya ka chuk thla a ka chung te la ing angai na an shebik lo ko la in a ring ral je la a chang thei buk si lo po na chuakin gate lam chu ka thli renga khothim ma a lo ho lo chuan ka hau she pang ka ti mek lain gate ta chuan a motor a lo tlan lu ta hau chu a hlau via wanyang motor atanga a lo chuk lai chuan kalam a lo hoya izia emni a lo ti chu ka chang du lo aban rong sen kai nyai chu a lo kan nai chuan ka lo en vata tingi a in hliam emni phok fe in ka ti a i chian nu a lo mi khamuli a holama motor ne nanin su a ati chuan ka ngil dup main ka shia izia deuh chuan kan vakal du nemni ati sui sata